junior department zir tir tu te le zir lai te chibai kan buk chuwa voina hian zir lai somlina kan zir dona kan zir lai masa pali te kan ennon dona ni ole mi fel tak ni te kan du'a tin mi ngai nat ron ni te kan du'a ten mi ten fel an ti di te po kan du ni chunga ta na poimo thang thang te chu zir lai masalama te khan pali kan zir to a chung te chu kan lo thei hil to mai theina then khat chuan voina hian kan ennon le thok thok dona ngun takin ngai tha chun zomela thome ama sabera chuan mi fel mi tha kan ni theina tur chuan midang te tran pui ti ni a i amel hriat mi lo hliam tuar tran pui tu kan la hrem o samari mi tha ni a samari mi tha ang hian ke ni po min ma mo tu te kan tran pui ma mo tu engemaw zat an oma min ma mo tu engemaw zat an oma khang te kan tran pui ve theya thil rit phur te kholaya kan mu theya tin poisa tran pui ngai te tin thom no pek ngai te ei tur pek ngai te damlo boy pui ngai te tam tak an omani chung te chu keima ni po hian kan ti theya chung kan ti chuan i suan no pangte kan ni ti na ni ten mi kan tran pui hian lom deuh deuh pathum an oma kan zir tak khan chung te chu kan tran pui na dong tu te ani a adot le chung keima ni ni a tin adot le chuan pathian a lo mari mi kan tran puin kan tran pui ten loma keima ni po kan loma pathian a lom bok ani chuwang chuan pathian hen ri thei te har sat na tok te khonga em a ke ni po in chung te chu kan tran pui ve tu ni chu ai hlu zok a om reng reng lo ni tin mi khongai tu te chu khongai an hlo ve don ti in kan pathian thui mi hrila mi kan khongai chuan pathian khongai na kan la hlo ve don na lo man ro pui tak kan la dong ve don ani tin a dot le chuan ai upa te za ani a hei poimo khop maya mani ai upa te za hi mi fel ni na ani mai ni mi fel ni har lo le ni ten kum upa te hei in lama te po kum upa te kan nu le pa te kan pi le pu te po kan chen pui ve kang chung te chu kan za em tur ni a ten kan chung te ni lo te po ko dan tur ang dik takin kan ko tu ni ke ni ai upa chu ka u ti ten mo ten kan nu kan pa rol te chu kan nu ka pa emo kan pi le pu rol te chu ka pi ka pu emo khatianga ko tur khani mi bo mol biak lo tu ni hei lo kal te ti ngot lo tur ni chu tiang chuan ko dan tur ang chi khan ko tur ni a tin mi thil ti tur kan du chuan khongai takin ti te khongai takin mi lo pe ve thil kan dil dom pon ti khati ang chi te khati tur ni a tin mi in thil min pek pon kalome ti ram tur ani chu tiang chuan ai upa te kan za hle tur ni a ai upa te tir nial ni te hi a thalo em a moi lo no pang sual ni na ani ten in lama kan soi thina upa te inu le pa te in pi le pu te kha kum upalam pang to te ni a nang ni ai ton hriat nga to te ani wangin kan za tur ni a tin an thil ti chak zong te po TV an en du zong ang chi te po kan en pui ve tur ni chutianga ai upa te kan za kan nu le pa te kan pi le pu te kan du chuan pathiamal som na kan lo dong don ni tin a dot le chuan zu le rui lo la ka film ani kan tum tur ani a zu le rui lo chi sang te hian i kan taksa te mai ba ka kan tharau nun ati chevek theini kan dam hun chung po ati toi theini chuwang chuan chung laka chuan kan film tur ni a zu kan in tur ni lova rui lo dang hei dam doi tang ting che ti zong rui lo thil rui thei chi hrim hi kan du tur ni lo kan ti tur ni lo kan taksa hi pathian in ani a pathian in veng tu kan ni hei lal in te a oma lal in veng tu ten an lal in an ven nei lo chu an rem thin ni ke ni po kan taksa hi pathian in ani a kan ven nei lo chuan pathian in min rem don ni chuwang chuan i thian sual kom lo te poimo a thian sual kom chuan sual kong zo ol ve wangin thian sual kom lo tu ni a thian ten hei ti ve chin ro mai zial zu ve chin ro bi hi ti ve chin ro an ti pon ti du lo tur ni bible kan hmuwa daniel le a thian te khan i zu an in ve du lova thil thalo an ti ve du lova an taksa bo an alo tha an mel te po alo tha ni chuwang chuan ke ni po rui lo laka kan film chuan kan mel te thanga mi hlo tling zirna le ezon na te po kan hi doni tina to bera chuan taksa ven him poimo ni kan taksa hi pathian in ei kan ti to kha chu kan veng him turani eng laka te nge kan ven himang ati chuan sual thil chi sang kan taksa ti che thei omani kan taksa hian khoilo tur kan ti kha
kan la share mo chung chu khoi lo tu mi na an khoi ve lo tur oma chu kan om bor te kan kap bor ve te hi tuma kan khoi tir tur ni lo i lu ko ki khup le ke an tia khami ba khatuma midang kan khoi tir ve tur ni lo tin in cheina po kan film khuranga ani korpan lu tuk khak te pon fen ching lu tuk ang chi te kor tai lu tuk te ki kor tai lu tuk ang chi te kha hak reng lo tu ni in cheina kan ulukanga ya kan taksa ati chethe chung chuan tin misual laka misual te pon kan taksa anon ti chethe khan laka khan kain ven him anga ya chung atan chuan in ama sa kan soita kan khan rui lo laka te thian sual laka te kan fi hli ma poimo ani tin mel hriat lo ten khoi lo kal nei khuwa te po ei tur min pe theya in tur te min pe thei ni khang kha lak lo tur ani tun la ya suala tam to em a ei in pong sual te tam em ni chung laka chuan kan film khur turani a thei top chu in kain venga kain cheina te kan taksa ti che thei laka thil dang thian te laka te po kan film khuranga tin pathian ne na kan tong trai thina kan taksa hum him turin kan deal thin tu ni chu tianga kan ti chuan kan taksa kan veng himanga pathian in veng him tu kan lo ni mai don ani ole khati zong khawaina kan zir lai zir theite ni a kan thuvon ni kan chiarange rombung som pani chang ni hei khawel dan ang hian om su ula pathian du zong a tha le lom tlak that fam kim chu in hriat fia theinan in ril ru athara omin lo dang lam jok to ro u kha kan thuvon ani ole khati zong khawaina junior department kan zir lai zir theite ni